Shalom Bnei Menashe u leh nau tlangtin leh mualtin ami te in zavaiin chibai tha ber ka buk a che u. Vawiini chuan Halakha Yomit bik Rav Ovadia Yosef Harav Ovadia Yosef ziah kha kan rawn ti leng a chuan vawiin hi zirtawpni Yom Shishi Kav Vav Elul a ni a maw? Ni 20 Elul ni 26 a ni a vawiin hi chuan a halakha bik kha kan rawn ti leng a. Rosh Hashanah kan hma lawk hi Rosh Hashanah a ni tawh vangin khami kha en ta. Rosh Hashanah ih sulkhan Inbuatsaihna Rosh Hashanah dawhkan buatsaih maw? Sabbath ni ang khan khati anga kut ni tura lo inphah lawk a, lo duan lawk ang kha Rosh Hashanah ni khatna, Rosh Hashanah chu ni hnih hman a ni a, Rosh Hashanah ni khatnaah hian a tlaiah hian ni hnihna atan khan kut ni khan lo inphah lawk vel kha ih Yom Tov Sheni a ni hnihna atan phal a ni em, a thei em tih kha A ni ta zawhna chu chuan chhanah chuan a ni khatna leh ni hnihna kha in an reng avang khan khatia Rosh Hashanah ni hnihna atana eh ni khat niin Rosh Hashanah ni hnihna atana Dawhkan te ih Yom Tov Sheni Rosh Hashanah ni hnihna atana lo phah lawk bik pawh kha lo siam lawk lo duan lawk kha phal lo a ni maw tih loh tur a ni. Chuan chutiang bawkin Bishul thilah te pawh thil eng eh Eirawng bawlna pawh an inhnihna atana lo bawl lawk kha chu tih lo a ni maw? Ein levashel aw larok et a sulkhan beyam tov rishon lechorak beyam tov sheni chu kan sawi tawh ang khan i inbawl emaw lo inbawl lawk emaw sulkhan pawh dawhkan te pawh lo buatsaih lawk kha i A ni khatnah khan an hnin atan khan tih loh tur a nih chu. Chuan pakhat leh chuan Rosh Hashanah hian ih Tehillim chhiar kha I tih ngei ngei tur a ni em tih zawhna khan awm leh a. I Rosh Hashanah ah hian Tehillim hi nitin Tehillim hi chu chhiar tur a ni ta a, khami kha Rosh Hashanah hian a theih chuan chhiar zawh tur a ni ta maw? I chhiar zawh ve tur a ni ta Rosh Hashanah hian chuan khami ni pawh khan Tehillim pakhat Kha bung khat emaw khami kha chu Roshana pawh hian chhiar zawh tur nia. Chuan a ni hnihna pawh khan ih eng emaw bung eng emaw zat kha chhiar a chang eng emaw zat maw chang ih A changah pawh khan chang pawh kha chang a chang a zawng chuan chang sawm 300 tal i chhiar tlin chuan a har kher lo mai thei a maw? A sei deuh chhiar phei chuan chang kha tama khatiang khan ih chhiar khan ih tlanna 300 chhiar tling chuan chang 300 te chhiar tling chuan tlanna ang kha eh a hen thei a ih kha vang khan a Rosh Hashanah ni hnihna pawh khan ih chang 300 vel tal chhiar thlan pawh kha a tha a ni maw? Chuan ih Talmid Chacham eh Talmid Chacham te phei chuan Talmid Chacham chu Torah mithiam Maw? Khatiang te phei chuan hemi ni hian Tehillim chhiar chauh ni loin ih Limudim zirna, Torah zirna, Gemara a ni emaw, Rosh Hashanah chungchang a ni emaw khatiang ang chi ih Pathian thu zir kha tih tur a ni maw? Chu chu Rosh Hashanah ih vawiin ni ni 26 Elul 26 halakha Yomit Rav eh. HaGaon Ovadia Yosef ziak chu nia ih Ivita ziaka ziak Ivita chhiar a nih Ivita sawi a nih vang hian hetia ziah sa chhiar kha a ni lo vang khan tlemin a nal lo deuh hlek a, chuan min lo hrethiam ula chuan ih nimin kha Ih Elul ni 25 ania kha pawh kha kan sawi nghal bawk a Facebook lamah pawh khan kan dah a ih zawhna te pawh a awm a kha kha ih kan lo sawi tel nghal mai bawk ang a ih nimin kha Elul ni 25 a ni a chu pawh chu a halakha bik kha Rav Ovadia ih Harav Gaon Ovadia Yosef a ziak kha kan dah tel ang a. Ih Rosh Hashanah chungchang tho a nia hei pawh hi Tashlik ti tur ten Iam tuifinriat tuipui emaw Nahar lui luipui emaw a an nei lovin engtin nge an tih ve ang tih kha zawhna a inta. Tashlik tur hian Iam ah emaw Nahar ah emaw kal thin a Seder Tashlik sawina neih thin a nia. Iam te Nahar te chu kan sawi tawh a, Iam chu tuifinriat emaw tuipui emaw tih a an ta, Nahar chu lui luipui maw? Chuan Iam emaw Nahar emaw nei lo te tana tihdan tur chu hetiang hi a ni a, hetiang hian a ni a, tihdan tur pakhatna chuan khuar tui awmna maw? Khuar tui awmna ang chi ah khan tih mai tur nin ta tashlik kha maw? Bor sheyesh bor sheyesh bo mayim maw? Chu chuan duhthusam pahnihna chuan Tuifinriat tuipuia lan theihna atanga thlir chunga tasdik kha tih mai sawi mai a inta pathumna chuan duhthusam pathumna ah chuan Beres Maim maw water tap herh hawng a leiah tui luan tir a khami lai khan taslik seder chhiar ve mai maw kha kha a inta ih mite pawn hotel ah te pawh awm remchang emaw kan sawi belh zuai ila hotel ah te pawh emaw hmun ah khawi hmun ah emaw ram dangah emaw pawh kan lo ti nih pawn he ti lai tui beres eh tih chhuah na te khan tui kha herh chhuah khan sawi ve thei mai ni hmun dang kalna tur a awm loh chuan maw kalna tur a awm theih chuan kut pawh ni sela an kal mai thin a maw chuan. Sawi zawm zel ila, Rosh Hashanah Tashlik ti ve lo tan a hnuah a la ti thei ve em? tih zawhna a ni ta a, Rafin a chhanah chuan Rosh Hashanah ni hi ni hnih chhung pawha Tashlik a la tih ve loh chuan Aseret Yamei Teshuvah ah pawh a sawi theih maw? Aseret Yamei Teshuvah chu Rosh Hashanah rorelna ni atanga Yom Kippur inkar ni sawm thleng kha Teshuvah sual ngaihdam dilna insiam that lehna hun insiam that leh thar lehna hun lai hi Aseret Yamei Teshuvah a ni a, Yom Kippur khami Yom Kippur dawn thleng kha maw hemi hun chhung thleng hian a la sawi theih a ni an ti ni. Chuan vawiin chu ka rawn ziak lo mai a, Parashat lampang chu kan ti tawh tho a, ti lo ti tawh lo ila chuan in zavaiin Shabbat Shalom vek ule chuan Shana Tova vek bawk ule Yom Tov.